Zirtirtu mi pakhat, a hming Zakaia chuan Isuan a Pa bula a thusawite ngaithlain a ding reng a, Naupang, nang naupang chimawm, a ti a, a bia a. Josefa hnenah, Unaupa ka hnenah han kai teh, a rualpuite hmangaih dan a hre mai ang. Putar chawimawi dan leh ai upa zawkte zah dan nen naupang dang zingah ti ve an awm a nih chuan ka zirtir bawk ang, a ti a. Mahse Josefa chuan zirtirtu hnenah chuan, Tuma'n he naupang zirtir thei hi an awm lo, rawn ngaihtuah duh suh unaupa, a ti a. Tin, naupang Isua chuan zirtirtu chu a chhang a, Heng thu i sawina te hian mi hre lo a ni. In tan pawn lam mi ka ni a, mahse heng thilah hian in hnenah ka awm nang dan hre mi dan chu i hre tak tak lo a ni, a ti a. Tin, Josefa hnenah chuan, I lo pian khan i kiang a, i kianga dingin ka awm reng a. Tichuan, ka pa, mite hriat ngai loh ka hnen atanga zir tur i ni. I hnena thusawitu chuan a tuar ang. Tu pawh ni se, chawimawia ka awm theih nan i chithlah te zingah ka la zal ang. I lo chhuahna chin i hriat loh lai khan i pianna chin ka hria sin. Engtia rei nge i hun i neih tih nen, a ti a. Tin, pawna ding, pawna dingte chuan mak an ti hle a. Ring Ring taka tap chungin thil awihawm loh tak a ni. Heng thute hi heng thute hi puithiamte, min thlahtute leh Farisaite hnen atang pawhin kan la hre ngai lo. Naupang hi khawi ami nge kum nga mia thusawi te hi hetiang thil hi kan la hmu ngai lo an ti a. Naupang chuan a chhang a, a bia a. Engati nge mak in tih? In hnena thutak ka sawi te hi engah nge in rin loh? In pate leh lei siam a nih hma pawhin keiin ka hria, a ti a. Tin, mipui a thu ngaithlatute chuan sawi tur an hre ta lo a. A hnenah engmah an sawi ta lo a, amah hneihtu tu emawin, I hnenah kan infiam thin, i makna leh i finna avang hian, an ti a. Naupangte avanga hneiin an awm tak dawn hnu chuan zirtirtu chuan a pa bulah, Zirna inah rawn hruai rawh, lehkha ka lo zirtir ang, a ti a. Tin, an hotupa chuan a fak tel chiam a, pindanah a hruai lut a. Mahse, Isua chu a ngawi reng a. Tin, Zakaria chuan hawrawp a ziah sak a, a zirtir tan ta a, lehkha chu a chhiar sak fo a. Mahse, naupang chuan engmahin a chhang lo. Zirtirtu chu a thin a rim a, a lu a khawn sak a. Tin, naupang chu a thinrim a, a hnenah, Mi chhertu invuak invuak, zirtir avanga invuak hi mite chher tih dan tur a ni lo e. Ni thum in zirtir hi nang aiin fiah leh chiang zawkin ka hria. Heng te hi ka tan chuan ri bengchheng leh ri mai mai a ni. Ropuina leh hriatthiamna tura thil tih theihna reng a nei lo, a ti a. Naupang thinrim chu a reh chuan thu chu a bul ata tawp thlengin fiah fai fel takin A meiin a chhiar a chhiar a, zirtirtu chu a en a, Thu bawl awmzia chu i hriat loh chuan a dawt chu engtin nge zirtir ang? Mi verther, a tir zirtirna thu chu i hriat chuan a dawt chu ka ring ang, a ti a. Mite an ngaihthla lai chuan zirtirtu hnenah, Ngaite zirtirtu, a pawimawh ber te chu a kalhmang hrethiam rawh, heng hi ngaihtuah rawh, A kal hmang lan dan leh khaikhawm dan i hmuh hi a kual dan te, infinna te, a chhuahna, chhuirukna te, chawisan dan te, hla thu kal hmang vuak dan te, kil hnih te, chuta tanga duangin a pan dan nen lo chhuahna in angin tichhuak lehin dehkhawng leh seizawng in ang chiahin heng hi a tira a kal dan chu a ni, ti a. Tin, zirtirtu chuan Isua'n a sawifiah nan a thusawi fiah dan leh khaikhin dan a ngaihthlak te chu a ngaihna a hre lo hle a. Tin, zirtirtu chuan, Bang anna ka insiam a nih hi. Naupang, unaupa, naupang hi ka laka ta la bo rawh. He naupang hi laia mi a ni lo. Ni ngam mai dawn. Naua tui let hma a awm a ni maithei. Eng chhul a awm nge? Eng ang nuin nge a enkawl ka hre lo. Ka tan mang a na ni, unaupa. Min ti a, ka enkawl thei tawh lo ang. Ka inti hrilh hei mai a ni. Vawi thum lungngaihna in he naupang avang hian hnawh chhuai maw, thihna emaw ka tawk thei ang. Mite bula awm thei lo emaw pawhin. Tunah putar ka ni tawh a, naupang hnehin ka awm a ka awm a nih hi. Thil bul ka hnena a sawi te hi sawi theih ka nei em ni? Dik takin ka thian ka hre lo. A bul leh a tawp a enga mah hi he naupang ah hian thil ropui tak a awm. Pathian emaw, angel emaw, thil dang emaw pawh ka hriat ngai loh thil, a ti a. Naupang Isua chu a nui a, a hnenah, Tunah a rah chhuah loh leh mitdelte chuan rorelna rah chu hmu rawh se, a ti a. Tin, a a anchhe dawng tute a anchhe dawngtute chu tihdam an lo ni ta nghal a. Chuta tang chuan tuman an ti thin ur ngam ta lo a. Tin, ni eng emawni zat hnuah Isua chu naupang dang nen pindan chungah eng emaw laiah an infiam a. Tin, naupang pakhat chu chuta ta chu a tla thla a, a thi ta a. Naupang dangin chu chu an hmuhin an tlan haw ta vek a, Isua chauh chu a awm ta a. Naupang thi ta chhungte chu lo kalin, Ka fa hi i nam thla a ni, tiin Isua an puh a. Isua'n an hnenah, Ka nam thla lo, a ti a. Tin, au chunga an inhrosak lai chuan Isua chu inchung atang chuan a chhuk a. Ruang bulah chuan dingin ring taka tap chungin, Zeno, Zeno, tho la, ka nam thlak i ni em sawi rawh, a ti a. Tin, a tho a, an hnenah, Ni lo, Lalpa, a ti a. Chung chu an hmuhin mak an ti hle a, naupang chhungte chuan thil mak avang chuan Pathian an fak ta a. Tin, naupang Isua chu kum ruk a lo niin, a nu Mari chuan nautungah tui thun khat turin a tir a. Mahse, tui awmna bulah chuan mipui an pungkhawm chiam a, tichuan a nautung chu nghawkin a keh a. Tin, Isua'n Isua chuan a puan bah lai chu a phah a, tui chuan a ti khat a, a nu hnenah a kir leh a. A nu chuan mak a lo ti hle a, a thinlungah a vung reng a. Tin, Josepha'n thlai chi a vah lai chuan naupang Isua chuan tehkhawng khat a lo vat ve a. A pa chuan tehkhawng sa chuang lai a khawm a, rethei leh fahrah inah te a pe vek a. Tin, kum riat a lo tlin dawnin a pa thing a pa thing themthiam chuan leilehna leh nghawngkawl a siam laiin mi hausa pakhat hian khum remchang tak hi a rawn pe a. He remkhawm tur chu pakhat chu a tawi bik a, a tehfung a nei bawk si lo a, Josepha chu a mang ang hle a, tihdan tur a hre si lo a, naupang chu a pa bulah a lo kal a, a hnenah, Thing pahnih kha dah la, a tawp atangin tlar rawh, a ti a. Isuan a sawi angin Josepha chuan a ti a. Naupang chu lehlam hmawrah a ding a, a chelh a, thing tawi thing tawi bik chu a zawm ta a. Tichuan thing dangte chu thing dang nen chuan inchenin a siam ta a. Tin a pa hnenah, Mangang suh, i tih tur chu ti rawh, a ti a. Tin Josepha chuan a pawm a, a fawp a, Pathianin he naupang min pe hi malsawmna ka va malsawm ka va ni em? a ti a. Tin, Josepha chuan a finna leh hriatthiamna te chu a hmu a, thu kha hre lo anga awm turin a duh a, tichuan zirlai hotu hnenah chuan a pe ta. Tin, zirlai hotu chuan, A bul, sawi rawh, a ti a. Nimahsela naupang chuan, A hmasain a dawt chu eng nge ni? Tichuan a bul chu ka hrilh ang che, a ti a. Zirtirtu chu a thinrim a, a vua a. Isua chuan a kam khat a, a tlu a, a thi ta a. Tin, naupang chu a chhungte nen, a chhungte hnenah a haw a. Josepha chuan a nu chu a ko a, thu a pe a, In hi chhuah tir miah suh ang che. Tichuan amah tilung ni lotute chu an thi dawn lo a nia, a ti a. Nikhat chu zirtirtu dang hian Josepha hnenah, Unaupa ti rawh, ka pindanah han hruai rawh, thu ka lo zirtir ange, a ti a. Tin, zirna pindanah chuan a va kal a, Tawngtaina dawhkana lehkhabu chu a hmu a, a la a, a chhunga thu inziakte chu a chhiar lo. Mahse, a ka a ang a, a thusawi mak pui pui avang chuan zirtirtu lehlama thu chu a ti chakin fuihna a siam a. Lawm takin a ngaithla a, a sawi zel a, a kianga ding mipuite chuan a thu thianghlim sawi chu mak an ti hle a. Tin, Josepha chu zirna pindanah a phei vat a. Zirtirtu chuan chutiang a hre ngai la si lo. A ring lo anga a hreawm na in a a khuh mai ang tih a hlau a. Mahse zirtirtu chuan Josepha hnenah, Zirlai ni loin zirtirtu min pe a nih hi, a ti a. Mahsela Josepha chuan naupang chu a hruai a, in a ta a. a kalsawn pui a. Josefa chuan Jakoba chu ramah thing fawm turin a tir a, Isua pawh a kal ve a. Tin, thing a rawn fawm lai chuan rul hlauhawm deuh mai hian Jakoba kutah a chu a, leiah a tlu a, a vai riai riai a. Isua chu Jakoba bulah a tlang phei vat a, a chukna laiah khan a chhem a chhem sak a, a dam ta nghal a, rul chu a that ta a. Sawmpangana. Tin, Isua chu kum 12 a lo niin, Kalhlen Kut ah an tih dan angin Jerusalem ah an chhungkuain an kal a. Tin, an kir leh laiin Isua chu Jerusalem ah a lo a lo la awm a, a chhungte chuan an hre lo a, pawl dangah a awm emaw an ti a. Ni engemaw a chen an kal hnu chuan a thiante leh a leichinte hnenah an han zawng a, an hmuh zawh loh hnuin Jerusalem ah an han kir leh a. Ni thum hnuah Temple ah zirtirtute zingah a thu a, a ngaithla leh zawhna zawtin an va hmu a. Chuta ngaithla ho chuan upa te zawhna a zawh leh hrilhfiah dan leh dan chungchang a ngaih pawimawh lai, dan chungchanga a pawimawh lai te a sawi, thukhirh thu a sawi leh tehkhin thu leh hrilhlawkna thu a sawi te chu mak an ti em em a. Tin a nu chuan a hnenah, Ka fapa, ka chungah enga tinge hetiang i tih? Kan zawn a hnasat avang chia ka rilru mang an zia hi, a ti a. Iesuan an hnenah, Engah nge mi zawn? Ka pa ina ka awm tur thu in hre lo em ni? a ti a. Tin, a chipui leh Farisai te chuan Mari hnenah, Naupang nu hi i ni em ni? an ti a. Tin a chhang a, Keimah hi ka ni e, a ti a. Anni chuan a hnenah, Malsawmin awm rawh, Lalpa chuan i chhul chhuak chu mal a sawm si a, fina leh ropuina kan la hriat ngai loh pekin a awm si a, a ti a. Tin, Isua chu an zing ata a tho a, a nu leh a chhungte chu thu awih takin a zui a. A nu chuan chung thilte chu a vawng reng a, a chhinchhiah tlat a. Tin, Isua chu a lo lian telh telh a, a fing deuh deuh a, mihringte leh Pathian duhsakin a awm a.